point chu chan mari west lama leng thadona kar khat le ni thum chung ve kan jin bowa chuta kan na thona man ro man bang ho te engam nge kan man ban ti ve kha en felangai dona chuan kan jin dona kan jin le dona kan la jin don chawa kan jin le na mi tur bung ro ken tur te an chu fel le anga tiếng ra chú nỉ à bây giờ cũng còn cái chuột sầu đón chia này chú anh anh jin thọ cắt này có là ship district à anh có là ship district à hiền mual khang còn bùi buol bùi lẽ có là ship à gì à chú long takin an zoa an ha te tanaw suai te pani an fel khop maya an tai ma boka an building khoi te a chen chu te lem lo a chong po ni se ni hia an khoi zo thawa ka tiang vel khop khan kan ha kan changa tanaw suai te po chan he man ngai a ka long khop maya lom thu ka sei mol la ni chunga e video kal tlang hian tin kan kal lem ha bak na tura te po takin kan kal zel thei tura ngai la district pakhat kan khoi chau ni a district sang sang kan kal kual do na tiang ba chu tuna kan din mun ni a pathian khongai na zara hi na thok tur ra ve neu ranga han all rất sáng tới chuông lầu thầy lâu à cái tiếng về chú nhỉ à luồng té in bát thiên ra ra cần mà bạc bộ anh thuộc lệ rất thầy tụi răng ai là chúa nín next sa hiền ser chief district làm nghe anh cầu tôi cầu lâu cái lúc chuan in car kick đeo mà sẽ là ser chief district làm nó anh sẽ lấy nó mà đi đó mà mình chú ô gần thì đeo mà rồi chú cha zo tur te ro man kan siam ze langa oi ni lai ni nga ni Thursday ni a kar le lama hiya kan chuak le man ma chuak man tum tum ka in ro na ni zana tum lo da in ko la si pa ngam ho ni min ta ya mual khang te han let le ngai box sia tar fiu mai ngan thleng sa mai zo kanau te ho len kual chak po kan len pui man ta lo ni ya chu an ko ro kan ni a kan kal dan te kan ma khona hi next satang chuan video kan upload ve ze thei to tura ngai la suốt về hà bike chứ mà bike là gì rồi plan chuộc sâu chút là civil hospital gate bull hay gì đây civil hospital bull xia vàng đấy tak kan buaya mi pui te ai zol lam ro chu alo thei lo ve to chu ba ka kan chen pui thiam ve ngai to ni si hi tiang tu chuan kan sarkar foi tu te pon man la hai tiang hian en tha dul te zel ani a thing tlang lama po hian a tiang dewa kal pui thiam ve to chu thakop pin ka ria thing tlang tam taka hian tun ha kan hlau tran tir ang deuh kha boru kala ni a then lai chuan tiang vel te kha ni a
tiền em hi chuan mi pui khomi te ka in sek tel ve ze ani te si la chuwang chuan in thla zalen thiam ve deuh chu thakop mai ti kha her si pui le nga hian kan sei ve zui ni chu ni mal ngai dan ani em mi mal ngai dan tụi lại khó lung bầu ruột sẽ ôm thay khóc mỏi có lá xịp lung lúc tục ở trên căn hộ ai do lâu lung em bốc à căn tàu thác na buồn bụi bầu ruột khu dìa khóc mẹ khó lung hết chút ở sẽ ôm anh đi chuan lom thu ka soi le du na chu chan singa Hyundai car ron chhuat tira tanga head mechanic zodin Hyundai ani lai tanga head mechanic a om chan singa tu a chuan hun thar venga huan city motor works tia huan a thoka mechanic thiam zet mai Manipur a oma chu chuan ka car AC switch hi number 3 alo ijon anung thei lawam maro chu ka jindon kan entira ho tain athiam chu an lo ne so khop me ho te in min siam that chaka number 1 le 2 apo AC nung wat that thei to di thil re hi chu expert ta hi chun all sama athiam tan chuan ke ni po electrician kan nia kan line a chu an thiam ho mi hetia kan han khoi lai chuan a kan alo mutu tan chuan ho te ni maro chu thiam ve lo tan chuan ho te kha a ho lo thin ani chu wang chuan tia kan enga kan va siama ho te kan siam ang kha anua a ho ti zui ve ngot lo tu kan siam thiam chuang lo ti kha si la chu kan thiam lo kha chu a ho lo ti na ni mai thei ho te ni mi lo siam sak te han ti ang ngot chi te kha ti re lo tu ra ni workshop a po ni se eng thila po ni se ei July chu ho te ni mi lo siam lok te a han ti suai ang chi te ti mi lo tu ni mi sing theu kan ye kan thiam zong in ang lo wa chu ta chuan an thiam zong in ang lo ti kha sia ila in za thiam ton tur ni kan na kan thiam na te hi in za pui thiam ton ni la chu tiang chu cái in za ton na jon kan va dor te tan po cái ma ni tan po anuam thin ani in dor ton ha anuam anu ze la po anuam thin ani ani chu aza om ti kha ani zel to do na chu kan set lang do ne ya zar ko ka thleng phei to a Tukin chu ka thau tlai khop me som pani vela ka thau ni ha tri ve kan zin na kan ho don zan le amani zanin dar thum vel thleng thak ka menga
ถอหุ่นป้างอะไรอ่ะมาถอหุ่นป้างกันถกเลยอ่ะจนมิเหเวเดียวแล้วก็มุตตุ้ยขบไหมการทำแป้งสะดอนนี่ไอ้โซลเขาช่วยจะเก็บไปลิ้นเลยฝาช่วยจุอันนี้น้องเซ็ตทีนี่จูฮิลาริจวนการอะไรนี่จะซุ่มเทียการอินเซปซุ่มก็ติดกันใส่เป็นเลยอ่ะไอ้มีตาหนกสักข้าวมันเป็นนี่มีดังวัดที่ป่วยเขาว่าอินเซแต่ข้าวมันทีนั่นนี่ข้างเขาจูก็ใส่จวงหรอวะก็ติ่งไอ้จวงหรอปกอะWest Lungdar semua ni. Phát thì phát khá này rồi, phát thì phát rồi sẽ tốn căng về điều chuẩn, anh xem đòn tội.